August ni somni pariat sang ni somni pali ni lai ni ani a Bahzar thlir tu te chibai ule Israel Defense Force IDF le sinbet te chuan nimin khan Hamas ten nikum October ni saria an man mi pakhat Farhan al-Qadi chu him takin an chhanchhuak Farhan al-Qadi chhanchhuak tur hian Gaza a Israel sipai IDF Division 162 Brigade 401 Yahalom Anti-Tunnel Special Forces tele sipaiten 13 Naval Commando te chuan ahu hovin operation an neya Jerusalem Post in atarlan danin nimena chhanchhuak hi mipa kumsom nga pahni mi Israel rama arab tam na khua rahata cheng ani a Farhan al-Qadi hi chhanchhuani vele hian damdo ina alu pui ngalin a hriselna a tha ni in puanani Israel sipaiten Hamas te hren mek an mi le sa chhanchhuak tuma an beina konga hian an hlawhtling zen lova tunhi nungdama an chhanchhuak pariat na chawani a achang chuan an operation a hian an mi chhanchhuak tumte ruang te an vachar thina al-Qadi hi leivera tanga nungdama chhanchhuak masak berani soitongin Hamas te mi hren nungdama chhanchhuak hi al-Qadi nen hian mi pariat chi an laoma chu wangin IDF Special Force te poin an chuangin an puang zar na sa hle a nimin le ni hlawhtling khan khovel chanchin thar puang tulian te poin thupui lian taka an neya Gaza Strip chimlam Hamas te tomna leiver tanela tangin IDF te hian an chhanchhuaka Hamas te kuta hian thlasom chung zet atang manani tanel chunga tanga wa chhanchhuak tu hi Israel Navy hnuaia sipaiten 13 Unit Commando tele Israel Commando tha Yahalom Combat Engineering Unit te an nia IDF te chuan hei aya chiang hi chuan tun din hmuna thil puan chi ani lo an ti ani al-Qadi hi Bedouin hnam Israel chimlam kho pui rahat khua cheng ani a kibbutz Magena packing factory hnathok lai ani a nupui pahni na in fa som pakhat ane ani IDF thupuang tu rear admiral Daniel Hagari chuan al-Qadi chhanchhuak na hi Israel en thlatu te hnathok ra ani a Israel sipai te huai sen na la inpek na wangani atia al-Qadi hi chhanchhuani vele hian IDF 162nd Division Commander Brigadier General Idzik Gohen chuan lo dong song ngala tukin khan sipaiten 13 sipaite Yahalom unit le sinbet te chuan Gaza chimlam tanela tangin Farhan hi himdam takin an chhanchhuak ani ti in press conference a apuang ngal ani report then khata chuan al-Qadi hian ama veng tu te bumin tanel hi atlan chu santi ania mase IDF thupuang tu Hagari chuan Israel sipai te hian lei hnuai pu ka anzuk muwa anzuk chhanchhuak ani atia mithen khatin al-Qadi hi Israel sipai ten anzuk mu chu aponi lova anton fu palani anti po Hagari hian changin Israel sipai huai sen te hian hun rei tak an chuya aumdan hriat chen hnuwa ama chhanchhuak tur hian ro man na siamin chu ro man na chu thataka zomin an chhanchhuak ta ni ati IDF te hian ni engemaw chung chu Gaza Strip chimlam chu uluk takin an vila sipaiten 13 Commando le sinbet agent te chuan tunnel complex chu mai nei lovin an enfi azuya chuta chuan al-Qadi hi an hmuta a al-Qadi hi tanela anzuk mu hian Hamas ho an lo om to lova midang po hmu tur an om lova tuma in Israel Commando te hi an lo beilet lo ni in Times of Israel chuan an tar langani IDF te chuan al-Qadi veng tu Hamas sipai te hian Israel Commando te hi hlawin al-Qadi hi an tlan chiat san nge ama al-Qadi hian aveng tu te tlan chiat san zok ti an la hriat chen lo thu an soya chubaka chuan enchhin rei nge tanela hian ama ina om ti po an la soi thei lova anzuk mu vele tanela tanga la chuakin Israel ramlama an kalpui ta ni engpo ni se helai vela hian Israel sipai te hian mitang chanchhuak tur zongin operation an neya van nei thil thuwa al-Qadi hi mu an ni lo ti an soi lain al-Qadi hi helaya hian om ti ero an hriat lok lo thu an soi thung hemi mayan IDF te hian Hamas miman te chanchhuak tuma an beina ni lo an duty pa ngai an kalpui lain Gaza Strip a hian Hamas te miman an mani man tu te tlan chiat sanaron tlan chhuak tum mi pathum te chu Israel sipai te hian an lo kap hlum pal to a hemi hnu hian an fim khur to hle ni in an soi
IDF te chuan Al-Qadi chu tuna an hmuhna tanela hian thlasom liam ta chung khan a om reng lo ti an chian thu an soya ama hi adam thata a hrisel thata wangin Hamas te mi hren dang chhanchhuak le na konga an thu hriat du tam tak a hril thei ngei ringin thu an la zo fi don thu an soi bok ani Israel sipaite hian Hamas mi hren chhanchhuak tur hian a hran pa in operation voili an nei na ni a amalama nungdaman chhanchhuak te chu tanela om ni lovin inpa ngai atanga an chhanchhuak an nia an chhanchhuak masak ber chu ni kum October thla khani in Israel sipai ori megidis ania kumin February thla khan Fernando Marman le Luis Har te chu Gaza chimlam Rafa khopuya tangin an chhanchhuak le a June thla khan Gaza laili Nusairat khua tangin mi pali Noah Argamani Almok Merjan Andrei Kozlov le Shlomi Ziv te an chhanchhuak le a August ni somni pasari Nimin Khan Farhan Al-Qadi an chhanchhuak le ta ni Israel sipaite hi an hlawhtling reng bik lova June thla operation an naya hian Hamas sipaite le civil mi an that nuala Israel Police Yamam Counter Terrorism Unit Chief Inspector Arnon Zamora kumsamthum paruk mi chu Hamas te kuta athive bok ani thasom chung zet Hamas te kuta om Al-Qadi hi helicopter mangin Bir Seba a Soroka Hospital a phur phei ngalani a hrisel na endik sakani baka achung ten an lo muak ani Israel mi Hamas ten an hren chung ten Poland din Hostage Families Forum chuan Al-Qadi chhanchhuak ani chu lom aman ti thu soin Hamas ho mi hren ladam te chu vek an ni theinan inrem na nei thuai tulan ti thu thu chu siamin an soya Al-Qadi hi ni zathum somni paruk chung zet mel makuta oma dam takaron kil le thei hi thil makani chiang hle chuti lai chon tu na hren mek mi za pali zet la om te chhanchhuak tur hian sipai thachak na manga chanchhuak zo vek chi an ni lo ti hi kan hriat reng nga ya mason na nei tur chuan in biak rem na kan nei thuai anga ani an ti ani Israel Ram Defense Minister Yoav Gallant chuan Al-Qadi chhanchhuak na hi Israel sipaiten Gaza Strip lairila huaisen taka operation an nei ra ani atia he operation hi IDF ten hne na changtura an be na konga ma an son na tar lang tu ania Hamas mission te him le dam taka anin nge thlen le tuma ma kan lang na hian in pek na thuk le ril tak kan nei ani ti ka soilang le du ani atibok Hamas win ni kum October ni saria Israel mi zani somnga pakhat an mana an hren tak zinga nikum November thla a tang in thleng ton na khan mi za panga chu an nia hemi mayan mi pali chu an lo ni to boka mi somthum pali zet chu an thi to ti fin fi an nia tuna hian nungdamin mi za pali an la om nia hriat ani talan tongin sipain nungdama an chan chu to hi mi pariat ni in an rong mu chu to somthum zet anom baka Israel sipaiten an ka hlumpal mi pathum anom boka Hamas te hian sang ni som pali le sang ni som panga a Gaza Strip alut Israel civil mi pahni an man te po tuna hian an la hrenga sang ni som palia IDF sipain ka hlum pani ruang po Israel ram lama thon ani talo bokani Israel Reserve sipai 252nd Division te chuan tuna hian Central Gaza Strip a Netzarim corridor anom chil meka Hamas te omna chin hi azim sot hle to ani Nimin khan Ukraine ram President Vladimir Zelensky chuan asipai te chuan an mani siam ngai ballistic missile chu hlawhtling takin an kap chin ti apuang Kiev khopuya press conference sa Zelensky hian he thu hi apuanga Ukraine siam ballistic missile chu avoi khatnan hlawhtling takin enchhin ania hetianga an hlawthlin na hian defense industry a hnathokte kalompui tak zetani he missile chungchang hi tuna chuan kala hril theilo chewani ati he press conference a hian Zelensky chuan Russia nena an inkar boina chinfel dan tura ruam manna nei thule aruam manna hi US President Joe Biden baka President candidate pani Kamala Harris le Donald Trump te apek don thu a soibok Ukraine hian hun rei to takatang khan an ba ni nge in missile siam chu tumin ma an la a Russia nena an indona po khothangram teral thuam ringota in ngat lova an mani siam ngai ral thuam an man thei dan tur hi an zong ve renga chuti lai chon Russia an dona khothangram te hian ral thuam man phal chin an nei wangin
hetianga an mani siam ngei mang thei anga insoi hi thil poimo tak ani ve thei thawani hetila hen Ukraine hian silai le amu baka ral thuam te naw dang te chu an sipaite man tur bi ka siam turin khothlang lam ral thuam siam tu company tenen inremna an ziak nual to bok ani Ukraine sipaite chuan Russia ram lu chila an beile nan chun zom zel ni in commander General Alexander Sirski chuan a soya tuna hian Russia ram khoza anop to a anop chin hi mel killi zanga atling to ni in a soya Karks bial an beina hian Russia sipai zanga somkua palian man to ni in na soibok hetila hian nimin khan Russia ram Deputy Foreign Minister Sergei Rybakov chuan Ukraine sipaiten Karks bial an runna USA an enroll ti chu thil chiang sa ni atia USA enroll ti hi rin thua soi kan nilawa thudik chiang bang ania US malak na kong hi mu mai thei anilawa min chawna hi anasa tial tialani atia US le thopui de hian ngai tu na fi man pu to lova an du du ti themo an in ti meka chu kong chu kif khopuyan naw hian ron zo ve mekani hetiang an che zel chu na chan le na tak an ma chon nge yang atibok US on Ukraine sipaiten Karks bialan runna hian an tel ve lo thu an soi thung ani Bahzar hlawhtling rawangin kan lo me